Tawng thei lo pasala kan he wang hian min luih zat vel ani te rawh tiin lu lui chuan an awmpui nu chaw lo zawt mek a ani chuan lau ti hriat tak chuan a lu chaw lo thing nasa hle mahse a zu ken lai chuan niin no chu chhuatah chuan a paih ke vek a mi hausa tak pasala nei mahse tawng thei lo anih meu awang chuan mi te chuan an luih zat hla tin a inhria anih hmel chemte chu phorin nuzangi chu ve tuma mahse a ngaituahna ah chuan a pasal chu vih a lo tuma an awmpui nu chuan hnunglam atangin a lo vawt thlu tawp chutah chuan harh chhuak zawkin thawnh thu ah chuan amah chu a lo lut ring ani tih chuan hria thiam ta a chu an thawnh thu plawt pawh chu tih danglam vek chu a tum ta thut mai pasal hmel tha deuh leh hausa zet mai ka nei a hlim taka nun chen tur ka nih laiin hetiang hian lungawi lo tak leh thinse takin ka lo awm vel mai mai ani maw a tawng thei lo tih mai mai te chu a ho lutuk plot hi ka ti danglam vek dawn tiin vase a tih ke te chu a chharpui a nuzangi te chu ngaidam dilin ami zia chu a danglam ta hle mai nuzangi pawh chuan chu mak a lo ti hle bawk khawl dawngin lulu in pa khan a zin tur thu pawh a hrilh lo che kha tawng thei lo ani meova ka hre thiam lutuk che engah ma ngai du chu an lo ti a tawng thei lo te chu a tha fel zawk ho pawh kan in hau thei lova tiin khawl chu a dah dai a hnungah chuan an pa fenga chu a lo ding reng tawh tia hriat chuan a zak ru hle i va lo huam hma ve i zin dawn emaw ka tia tiin a lo be ngal sok sok a felder vel du chu kapu in nang nge na in hual tura min tih wang mai mai a cheng dun kan ni hi tiin fenga chuan a ngai tu a zanja ei du ni du em tia lulu in a lo zaw le chuan a hma a lo chet du dal ngei awm tak te kha ngai tua le tin a bu ngut nguta lulu chuan maka ti in phur deuh hian choi te chu va siam hal sok sok a chawhmeh te pawh chu a suah sak thlap tun tum hi chaw kan nei dun voi hnih na nge voi thum na kha aw voi thum na ni take tiin lulu chu a tawng char char a ei tura chuan hmarcha te chu a tel bel teuh mai fenga chuan thak a ti hle mai a tui in a tum la in a lo in khal leh zel bawk si a kham zui ta ringawta ina kanom dun khat bawk sia i lo haw takah chuan ti mai mai la tiin lulu chuan a va thut chil le a a hma mi lulu kha an lo tak em awangin fenga chauh ni lo chhiahlo te pawh chuan mak an ti hle i duh du min zawt rawh tah hian ziakla paper chu a lo pe a i tha maw tih hi fenga chuan a ziak i kut ziak chu a van nalh em em ka ut tawp che eng pawh ni se ka tha zawna ka nei engchin nge hetah hian i awm thei dawn tiin lulu chu a ri chu la puwa khan fenga chu mirti zim natna a nei thu kha a sawi tawh a tha taka enkawl a chhunchhaih chuan engtika emaw chuan ala tawng thei ve mai a be sei thu te pawh a hrilh bawk ka zin lawk lawang tiin fenga chuan a chhang ani a tawp nan ka tawng du bawk sia ka tawng ring thei bawk nen i ning viau lo maw a ti leh chuan ning lutuk tia chan mai chu a chak viau na in a pawih hleinem tiin a chhang ta zawk a a thil lei kha thak a ti tawh lutuk tui in hman lo lek chuan lulu chuan a be buai char char bawk nen a in sum thei tawh thlawt lo tui chu in ta khawl khawl mai lulu pawh chuan chawhmeh chu thak a lo ti hle tia hre thiam ve chiah fenga nena in lei chin na tha tak nei a duh awangin thawh hma a ei rawng te bawr sak a tuma a lam pawh chu a her hma hret mahse a tho leh thei chuang si lo mu thlu deuh chunga a lo thaw hnu chuan fenga chuan a in tauh tur chu a lo ven sak hlova chhiahlo te pawh chu zing chi bai le tiin an lo ding tlar thap tawh ei tur tui hnai tak tak te chu lo chhupin lalfa nu ang mai chuan an lo sawng bawl le nuzangi chuan yoga class i kal zuah a pili leh pizangi te nen mah zawng in play howanga chachhun chu 3-star restaurant ai a yang i thiannu nen golf in khel zuah a thai spa ah massage i ti le anga chuan zanja ei turin i lo haw thei tawh ang i thawmhnaw hak tur te pawh i stylish in a ti fel vek tawh i duh duh hi thlang mai dawn nia tiin a lo hrilh pah mawlh a mak a ti lutuk a mu mang te pawh ang rum rum in a hria a chutiang ang chuan tuh man an la treat ngai lo khatiang thil tul lo kha chu ka ti du tawh lo
na thaw ka duh tawh ani a ti pawh in a car duh zawng an la thlan tir leh fo mai na thawk tur chuan car in ka kal pei lo scooty in ka kal mai ang a ti leh tlata Feng Group Company building ava thlen chuan Feng a te lo chuak tur nen kawtan vai in tawk lok aw cupcake ka lo ken sak chi a ti in a pe ngal enga tinge car ah khan i duh zawng a awm lovem ni ti in Feng a chuan a lo zawt a ome mahse hei na thawhna tan chuan hei hi ka duh zawk a orange colour ngat ani hi a thar ania hello te rawh le a thar ani saw aw ti in a bye tir ang lawp lawp a mahse secretary chuan One Group CEO nena meeting an nei a hun tawh thu a lo hrilh awangin ani phawt u kan in hmu leh dawn nia ti in a in khalh sawn leh ta ter ter a ni dang zunga cake ei duh ngai lo kha Feng a chuan a ngai hlu ve tlat mai group meeting an neih lai te chuan lui chuan voice message tur an thonin zan in chu chaw ei duh nang aw barbecue lam te hi a tha riau lawng maw ti in a lo zawt a na thawk te pawh chu an lo hawi hru hru hlawm mai voi in chu ka bang tlai dawn ti in a va chhang vata a lo reply leh ta mai si lo an meeting pawh chu ngai tuah lovin a phone ringaw chu a lo buai pui tawh an thil sawi pawh chu liam tupin meeting pawh chu an ti tawp zui ta a zanah chuan barbecue chu ka ei zo tawh coconut tui ka lei dawn a i duh ve em ti in a lo zawt leh duh ve lo mai ti in a chhang a in tur leh ei tur thlalak zawng zawng te chu a lo thawn tlar tuar bawk an mi zia chu a inang lo hle a lui chu a har wangin a tawng duh em em a a naupang chhia bawk si ani la chu a kulin a khir a ala tawng thei lo zui an in mil thei dawnin Feng a chuan a hrelo coconut tui chu lo lei haw sak le thawin putar khawngai thlak deuhin a rawn zuar a a tawm bawk sia a hrisel a lawm kha in ve rawh ti in a lo pe a tibaw palian a laptop chu a ti hu zui mai oi tih pal lutuk tih pa in lui chuan a lo hru khul sak zung zung a laptop chu a lak sawn awang chuan a kekawr kap phuh chu hruk fai tir a tum emaw a ti a hnute zawn chu a lo en fuh kher bawk nen i va hur ve ti in lui chuan a hmaiah chuan a lo ben sak pawp a a inthiam lo leh si a va chul sak leh thul he nu te hi hnaih tam vak lo ila a him dawn ani hi ti in Feng a chuan a kal san nal nal a tukah chuan lui chu hma deuhah chuan a thaw a zan lamah Feng a ben ringawt awanga a inthiam lo nen tlawn nan ti in eitur te a lo siam sak ve ngei Feng a chuan a lo en vung ringawt a eitur chu a soifiah rei leh lutuk chu a ning deuh nge office tur chuan a kal san dai enga ti nge min pe hel tlat le eitur te ka siam sak ve em em a ngai dam la ka dil vek tawh bawk si khir lutuk mai bahse meeting pawimawh leh hmanhmawh thlak tak an nei pawh ani mai thei sin ani nge yang ti in a hna thawhna thleng te chuan a phun a a bula mi te pawh chuan a va han tawng duh tak an tih phah thlawt Feng a chu message te va thonin Gojira ang maya mel thai leh chhelo ani thu te chu va hrila a va tlun char ani me chi khat mai ani ti hrelovin tunge Gojira chu chui chuak turin a secretary chu Feng a chuan a lo hril pha nge a va haw pawh in lui chuan hlim takin a lo bia a coat te chu a lo lak sak zung Gojira chanchin hlir chu a lo sawi pui awangin Feng a chuan a bial pa ni chu a ring hmiah tawh chhungkua ina an tuah rem chopa in nei an ni awang khan an pahniah hian in duhna a lo awm ngai lem lova chu wang chuan ngai zawng dang ani ta mai ani te chu a ring rum ani dinner party a kal a tum thu Feng an a hril chuan film khurla zu pawhin tam su hriselna tan pawh a tha lo ania ti in lui chuan a hrila nupui ani na angin a pasal chu thu tha tak hril anga chuan in ngaiin che tha pawh a in ti khawp mai chutah secretary chuan Gojira chu paper dawl mai ani thu a ran hril takah chuan naktuk chu dinner party ah kal lovin kalo haw hma mai ang Feng a chuan a ti leh ta thuta a pawih lo vakal rawh ke pawh ka nu te in lamah ka va riak phei ang chawl ani thowa lui na tih takah chuan driver ka lo hruai tir dawn che nia a ti leh a ole ka pa sangha khawi ka lo hawn sak ang che a tui thei te mai ania lui in a ti leh chuan
sangha a ei ngai lo thu chu hrilh a tum uk a ṭul a ti leh ta lo a nu leh pa te chuan serthlum tui tak mai chu lo pe in lu lui pawh an bula awm chuan a hlim khawp mai chuti laiin a ni leh a fanu chuan lo lang ve hlawl sanglu pasal ho sa deuh mai i nei tih kan lo hria a i van nei khawp mai hei i u nau nu pasal hi na lo dil sak vela a lo ti zai zai a mahse chumi te awang chuan engkim a buai khawlo zo vek tawh tih a lo hriat luk sa awang khan plot ang lo tak chuan a ngai sak tha duh ta thlat lova chuti laiin fenga chu TV lamah chuan lo langin an sum dawn na than chak zia te an lo sui mek a zial zei te nufa pawh chu thin rim deuhin an haw tau ta nghe nghe a nu chuan fenga tawng thei lo chung chang chu hma saw nem tih a fanu chu a zawt a ngai aw leh tur chuan hun a duh rei ve thin a lawm a ṭha vat mai ang tih in a chhang a sangha hun chu nuzangi hnianah pe in fenga tahna tui taka siam tur chuan a hrilh a a te te tanga sangha a la ei ngai me lo thu in a chhang mahse zanjan kil dun lai chuan sangha chu fenga chuan a ei ve ta ngei a tui a tih hmel hle lu lui pawh chu lawm hle in doctor pawh a rukin a lo va hmu diam tawh a psychological leh mental lama harsatna nei te hi mutism nei an awm thin a chu wang chuan dawh thei taka enkawl a a tawng duh ngei theih nana ti pui leh a sawichak zawng sawipui a that thu a lo hrilh tawh ani kha a inbual zo chu a lo changin thil zawh duh chek a nei a in be lukang a va tih chuan fenga pawh chuan a lo zui phei ve mai airlines ten ticket an offer thin kar hnih thum vela book lawk ngai ang kha enge hming kha tih in a zawt a private jet kan nei ring a lawm i duh duh na i kal thei ang tih in phone ah chuan type in a chhang zin chu ka duh lem lo ani leh starch sausage pakhat hi dollar thum ni ta se pahnih man chu engzat nge ni ang tih in a zawt leh a enge starch sausage chu ka va hrengai lo ve tih in a lo zawt let dai biak tawng a tum pawh chu ṭhulh ta in doctor i hmu leh hun chu i rualin ka lo kal ve ti ang i dam vat thei nan ka pui zel dawn che nia tih in a lo pinki promise thlap a a chiat dan vel chu naupang chhiar viau thin mahse fenga chuan a sawi sil ngai lem lova study room ah amah chawa hnathawh a duh laiin a piahah chuan lu lui chuan hna a lo thawk lui ve le tlat mai a zawh hnu chuan movie en leh in ring deuh deuh chuan a nui thler duai duai a fenga hnathawk lai pawh chu a rilu a lak pen sak vek zel secretary chuan lo khawlin TV station director khan naktuka investment meeting ah tel ve turin a lo sawm che a tih in a lo hrilh a ni dangah chuan a hnar ziah thin a mahse lu lui te thawna ani te hriat awangin tel ve chu a lo rem ti fenga an station ah a lo kal dawn tih a hriat chuan lu lui pawh chu a lawmin a zam ru hle bawk an manager chuan an team in investment an hmu ngei theih nan fenga chu biak that a pawimawh sia te a lo hrilh zui mawlh bawk a tu project ber nge a thlan dawn tih chu an hre chakin thawhdun pui ngei pawh chu an duh vek bawk ani chutiah midangin a an tlawm em lai pawh chuan lu lui chuan hri awm pawh chuan lo awm lovin biak pawh chu a tum lem lova a thil tih tur lamah chuan a rilru chu pe in duh sak tu a neih wang nei lova ama thiamna hmang ngeia hniahna chan chu a duh thu sam ber ani tim hrang hrang te chuan a meeting nei in presentation te chu an nei chho tan ta a lu lui te team chuan harsatna tawkin an video te chu an hawng thei tlat lo mai fenga chuan lo hmur rengin thil awm zia zawh chian chu a duh viau a mahse mi in nupa an nia wanga duh sak bik anga an ngei chu a duh lo awang chuan a ngawi ta zawk a a dawhkana project pakhat chu lu lui buaipui deuh kha ni tih a hre thei ngal a hna ah chuan a thiamin a serious hle ani tih pawh chu a hre thei a a puihna tel lova an harsatna te chu a sut kian theih ngei pawh a be sei a rin ang chiah chuan tha takin lu lui chuan an project te chu presentation a pe vek thei a an project chuan tha ti tu pawh a nga hle chuti laiin secretarial department ami kuani chuan fenga chu lawmbe buai ve sek zelin coffee te chu a lo pe vel in ngei zawn tir phet chu a tum hle ti a lang mahse fenga chuan lu lui chauh chu ngei tawh in a chhuak tawr chu hmuh in a va zui nghal a
kwani kha anin em awangin a secretary hnenah chuan ban ngal tur chuan a hrilh a an ban zui ta ni team danga mipa te pawh chuan lului chu chhelo an lo ti ve hle niang chu an lo thlir ve deuh deuh mai lului chu a haw dawn chuan fenga leh a secretary te chuan an lo nghak thlap a an team chuan investment Milan Somriat an hmuh thu leh station manager Soi Danin an variety show chuan score sangber S+ a hmuh thu te chu a thian nu chuan a lo hrilh a lului chu a hlim hle a lawm zia leh mitfing a tih zia te chu Soi chhun zawm leh charcharin fenga chu a fak hle a nitin maya Soi tur anga em em reng thei mai chu fenga chuan a mak a ti zawkin a lawm phian tawh zawk niin a lang